wash me in His precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Voina hian itana pathian hun ruat ain her chuak don ti thu sei ka duwa thil nga lai nei theu kan ni kan suang tuana thlen thei hun turte kan ko pui tur dik tak lo lan hun te le kan risel that hun turte kan nga ka ni rei tak nga to nuwa po alo la thlen lo chuan lungai mai le thleng thei lo tur anga ngai te ol thina ni ma se isaya zia ka khan keilal pa hian a hun taka ka thlen tir thuayang ti kan hmuwa pathian in ithin lunga thutiama da te suang tuana ada te po kha a hun taka a thlen tir don ani damna chan chuana le kaisa na i mu hun tur te kha pathian chuan a hun arwat fel vek to i mahuna engkima thlen dik ni tur arwat sa ani i ko pui tur dik taka lo kalanga hun tha ina ron zong zok don che ni ithil be sei khatuna i mu ngal lo ani mai thei amai ro chu pathian in hun tiam ati i hriata he khovel le engkim siam tu in engkim arwat felti i hriat chuan engtika nge a thlen ve ang le tiaril ru hale mang angin i hun i mang lowanga a hun dik taka aloin her chuak don ani ti hria in thlamuang takini om don ani hun dik tak hi hun thaber ani pathian chuan engkim a mutlang vek thina in pe hun mai ni lo midang te in pe hun po a hria ni i nga lai khan engma thlenglo angin ingai mai thei ma sei mu lo lama khan na a thok reng zo gani itana mi thalo te ada sona du sakna te ma zona ada ha cholna tur hun po asiam sak che ni pathian rin mai ba ka a hun tiam thlen hun rin po hi apoi mo ni engtika ma a thleng lowang i ko pui tur i mu lowang idam lo rei to sia idam thei to lowang tia ingai tua thin na te kha mel ma pa bum na mai ani heng thu dik lo te hi oisu a hun dik taka thlen huna chuan thim thu nei na zong zong pon pathian rem ro chu dang zo don lowani a hun dik taka chuan damna lo thlenga i suang tuana om thin i ko pui du zong tak po alo kalanga i suang tuana te ti hlo tlin anianga i sum don na te pon ma a son don ani a hun dik taka chuan khangol veina lakata te depression lakata te nalama boina lakata te kha i chuakanga zalen takin nena changin inung to don ani alo la thlen lo wang khan lungai mai su a chan chu alo la thleng ngei don ani pathian chuan keilal pa hian a hun taka ka thlen tir nge yang ati kha thillom om deuh mai chu keimanin kan thlen tir angai lo hi ani mi ti buai emo kong hon chop emo in ti hrisel tu mangai lo a chan chu pathian in a thlen tir don ani i ma khan thil lian tham tak paltang tur inei mai thei leiba pek tlak theilo emo nau te pai theilo tura in ngai emo suang to na ti hlotling theilo tura in ngai na emo po inei mai thei ma se chanchin lom om deuh mai chu ma nangma chawin i paltang don lo a hun dik taka chuan pathian in kong a hon sak cheanga fa a pai tir cheanga i fa te po thu oi na peang a hun taka pathian in city council member te ril ru athak saka wangin he in khom na mun hi kan nei thei ani a hun taka pathian in kanu po kansar nat na lagata atidama a hun dik taka chuan pathian in davida kha goliatha a hne tirani a hun dik taka chuan pola le silatan tan in kongka a hon sakani nang chu na thlen thei dan i hrelowa i ngai tuana po alang phalo mai thei nang chuan i bei sei ngam lowa ma se pathian chuan i bei sei lo huna po a thlen tir thei ani pathian chu thil engmai na dang ve thei lo i ma huna po i thlen tir thei lo thil tam tak a hun dik taka thlen tir tur anei ani hun dik taka omani chuan hun dang zong zong kha adik lo ti na ni a thu tiam thlen dik hun tur mu tur chuan rin na le do thei na angai ani tunlai chuan microwave society ya kan cheng to engkim kan du man mo to lalpa tu na ka du tu na tiro ti mai kan du thin keipo hetia ka lo upat nu deuh hian pathian hun tiam nga thiam ka zir to ni pathian hian athil ti a hre chiang ani engkim a mutlang vek thin alo la thleng lo ani chuan a hun dik tak alani lo ti na ni irin angai ani alo thlen mai lo awang khan
alo thleng don lo ti na ni lo pathian chuan a thei ngil lo che I hun dik tak a thlen hun tur po aruat fel vek to ani I du anga ma khan thleng ta se chuan mal som na ani thei lowang I nga chung khan pathian in nangma na a thok ani min lo ti chaka kan nung changte a siam tha ro puina kan phurzo thei dan turte min zir tir ani I din mun ain thak danglam lowani chuan pathian in kha din huna khan nangma thak danglam atum zok che ani mai thei ana tho ala lang lowani chuan nangma engemaw tho masak phot atum ani theiang a hun dik tak I nga chung khan pathian I ring ngamangem I ze tha I hlo phangem engma thlen ri lo pon rin na I ding nget tlatangem hetiang huna tak hian mang ang le ril ru ha taka omte ol thin lalpa eng tika nge lo thlen don eng tika nge kanu pui pasal tur ka ton ve ang eng tika nge ka sum don hei a than len ve theiang ka tho pui ten eng huna nge ka chunga that an chua ve ang tia ol thin ma se mo ha dam deuh khan han om photla thamuan na hmuna lo le le ro pathian chuan I thil paltlang mek kha a hmu veka I mamo eng kim a hria I suang tu anate I thil tumte a hriat pui che ani na taka chuan I thin lunga heng zong zong thei ama da ani I nun na atana arua man na te chu alo thlen tir nge nge yang second khat po tlai don lawani ma se kan ngai tu na chuan I tlai bik midang in an le pel vek to che ti hia om mai thei ni ma se la a hun dik takai om zoka pathian chuan I ke pe na ven sak che ani ama I choi moi tlata thil dik I ti tlat chuan hun dik taka engkima thlen tiranga mason na hmu tir bokang che rei tak ngak mala pathian thil ti I hmu huna chuan nga rei kha a hlu zawk ani I ti hialang pathian in a ti sak tur che chu iril ruwa om ai khan a lian zawkanga a tha zawk bokang Abraham kha kumsom ria tanin anu pui sari kha kumsom sari mi ania pathian in fa apek tur thu atiam bokani mishing lama tanga han ngai tua chuan thil thei ani to lawani kumsom sari tlin to nuwa tu man fa an pai to ngai lo adam chung zong khan sari kha chinga fa pakhat ma anei lo pathian in an hne na thu atiam an hriat ma sak ber khan an oi vak lo wangin an nui hialani an ril ru chuan lalpa fiam thui du hle mai kan nu pa hi min hai aniang fa pai thei po kan ni to lo an ti ve mai thei ni fanei thei rual kumsom ni som thum an ni lai khan pathianin he thu tiam hi peta sela chuan an oi nge nge yang ma se pathian chuan thei lo anga kan ngai hun hi a nga kani Abraham ate nu pa tan po khan atlai to angin alangani kum upat to wangte training nei that lo awangte chungte nei that lo wangte le oi lo na chang tur chuan lam tam taka om thei nge yang ma se pathian in thu atiam to chuan a thlen dik hun tur po aruat sa ti na ni I thin lunga thu tiam ema suang tuan a da kha a hnu loka a thei ngil ngal mai lo a thlen dik thei nan hun aruat lok ngala a hun dik tak tur a chin chia sa ni Abraham le sari ang khan pathian in inhena a thu soi kha oi a har sa mai theya thleng thei lo tur ang pon ingai mai theya ni ma sela I suang tuan na nei te kha ban san su I mu thei lo ema rin hlel na I nei wangte emo khan pathian thu tiam kha rin lo pha su arei to emai alo thleng thei lawang tia ngai tu na sualin ati boy don che pon ni love katan hun dik tak alo thleng don ti ka hria lalpa I thu min tiam to chu alo thlen don na wangin ka lo me keima ngai tu boy ngai lovin nang man eng kim min ti sak don na wang le second khat lek po I tlai don lo wangin ka lo me ti zo kang che nga kan ngai vek don amai ro chu nga dan dika kan nga angai ani rin na nen be sei na nen choi moi na nen alo thlen don na wang pathian hne na lom thu soi chuing nga kang che Abraham ale sari khan atira chuan fa an nei thei lo wan ringa rin hlel nai nan khatani Genesis bung som poria da khan lalpa tan thil reng reng a har salu tukem mi hun ruata hun alo thlen huna chun inhe na ka lokal lenga tin sari chuan fapa anayang atia tuna chuan pathian thu tiam irin hlela thleng thei lo tur angin ingai mai thei ma se ani chuan athu tiam thlen thei nan khan
hun ruat anei to ni saripon a hun ruat taka fapa anei don ani thu atiam rual khan hun ruat anei ngal bokani ti kan mu theu ome pathian in engpo atiam che ani chuan a thlen theinan hun a ruat ngala I ma hun a lo thleng turani kan rin aina lo thlen har hian enge kan lo tiang pathian hun ruat hi kan hun ruat ani lo thu tiam thlen dik theina kongi zo mek lai khan lungai theina te rin na hlo chang te om don ani chu tiang huna tak chuan lalpa ka ringa che hun ruat nei lo la chuan thu min tiam don lo ti ka hria ti zo kang che alo thleng thei lo wang ti ngai tu na nen nung lovin hun dik tak ti ngai tu na nen nung zo kang che ita na hun ruat kha october ni som pani tlai lam dar ni ani ti hretala khami huna khani ko pui tur dik tak sum do na hlotlin na tur cancer nat na I hne ani ti an shil ni tur chen ni ti hretala kha hun ruat khai lo hriat lok sa to wangin ha dam takin inun I mang theianga mang ang le ril ru boy takin ni om lawanga chin fel tumin hun tam taki khoral lo pokang zan mut theilo nan I mang lo pokang pathian chon alo thlen hun tur min shil lova a hun dik taka chau a thlen tir don ani ti min shilani kumaliama abraham le sari khan naute mel reng reng an lamulo ti sualan nei hlo mai pathian kha an mani thua lo tran puyan tuma sari khan abraham kha naute an nei theina na che lo nu mut pui turina tia abraham khan kan tong trai phota nge tia second li vela tong trai nuwa ole kapome ati mai ni om takani che lo nu chu amut puya fa pa an nei ya amai ro chu kha naute kha thu tiam fa ani lo kha naute khan in rem lo na le in chen san na tam taka ring chuagani pathian hi lo tran puya ngai lo pathian tran pui du wanga midang te ti buai kha ngai lo I du anga chakin a thleng lo ani mai thei pathian hun ruat irin nga mangai ani a thlen theina na mani thua lo nor chiam te kha thalo bible page chuan ti sa thil ti ti na soi nge nge khatiang thili ti wang khan a hun ruat a thlen pha lovanga ril ru ha na thlen pha jok don ani lo nga pathian in adu anga ati hun nga hi a thazo abraham le sari po khan an thathiam war warin karing rombung lia chuan be sei na om lo point ani chon be sei takin a ringa chitam tak te pa alo ni theinan ti zia gani ril ru ha om te mani thua thil ti tum te an ban sana an mahuna an hun ruat alo thleng don ani ti an ring ta zo gani abraham khan lalpa engti ka nge lo thlen don kan tar to lutuk arei to e mai tia mang ang mai lovin lalpa I hun ruat alo thlen don na wangin kalome keini chona ngai na kan threlova engti ka nge thlen don kan tre bok lova ni ma sela pathian rin om taki ni ti kan thria fa pek min tiam to a hun tur po I ruat fel vek to ani ti kan thria ta wangin lom thu ka hrila che ati zo ka ringani sari khan fa adua pathian ero chon nampum khat aduani sari khan fa pa nei kha lom nge yang amai ro chu pathian chon athil lian le ro pui tak thil thata ka lo don lo kani genesis bung som pasaria khan pathianin inu pui sari chu mal ka so manga chu lo po chu ama laka chun fa pa ka pe ang che ani ama chu mal ka so mang nam sang sang lalte ama laka chuan an lo la chuakang atia kum som kwa ni in fa pa pek ani mai baka nam tin nu ania ama tang chuan lal tam tak an lo chuak bokani isuang tu na lo thlen dik lo chan le athu tia mala lo tin lo na chan chu pathian in a pek tu che kha iril ru om ain alian zokin a that zok don wangani fa pa che I ring chuak lowanga nam tam tak I ring chuakang sari chu fa pa pekin om ta a hlim em anui boka chu wang chon no te minga po isaka an sata chu mi om zia chu nui ti na ni pathian thu tiam a hriat ma sak ber khan oi lo lu tu ka wangin anuya anuwa thu tiam thlen dik a mu le khan mak ti lu tu ka wangin anui le ani pathian zangai na hi aro pui ka ti thin sarin thu tiam oi lo wanga anui te khan pathian kha thin rimin midang hne na thu tiam fa kha peta de se chuan engkim hi dang lam vekang ma se pathian chon rin na kan nei tlem te kan rin lel thin na te hi min hrial reng sak ngai lovani nangpon pathian thu tiami oi lo lu tu ka wangten I lo nu I hial to theya dam thale thei to lo tur ang le
labor ru zo thei lo tur ang te pon in ngai mai thei amai ro chu pathian na thomak iti wangte hlima wangte ro pui iti wangten ilanui le nge yang ti karing itana hun ruat iton tura khan pathian in thil ro pui tak tak da sak to che ni suang to na thatak tak te du sak na tam tak te dam na hausak na mi thatak tak te le in chung ko ta na mal som na te ape don che a heng zong zong te ingai tu phak bak aya tha niang iti ve tur zong chu ilo nga la ya ama rin tla ta ni arua man na lo thleng dik tur i nga lai khan ama ring tla tang che i du anga lo thlen ma lo wang khan lungai mi asu irin aya are wang khan thin rim mai su a hun dik taka lo thlenganga chu chu hun thaber ani bok pathian chon engkima thu nuaya da kan mu thei lo engkima mu thei boka tu ma khar thei to lo turin kong min hon sak thei bok ani tu ma hon thei lo turin min khar sak thei bok davida pon pathian kuta a hun zong zong a hlan ani asoi om zia chu om na hmuna pianga khan pathian a ring em a lal sola na uma wangte ran ruala vena wangte le mi ten a chan chin dik lo tak taka an soya wangte khan alung oi lo du lo a chan chu pathian in a hruai chuak dona kai sa na pe dona ni ti a hrechianga a thlen tir thei lo tur pathian in a thlen tir don ti a hrechianga ni genesis bung somni pakhata khan sari chu araya pathian in a hne na a soi hun ruat taka chuan abraham chu atar nuin fapa a rin sakta a ti kan mu pathian in thu atiam khan a hun ruat taka fa a rin tur thu a hrilani a thu tiam a hlen che khan a hun ruat taka ani thu a soi le bokani pathian in mu tir min tum chu hun ruat fel tak nei lovin thu min tiam ngai lo ani ti hi ani chuan fel takin a hun a ruata kan lo nga dan ero chu kan kutain ngatani lalpa engtika nge alo thlenang mi thatak ka ton tur thu min thil sia ka ngak rei to hle mai hausak nai min vur don thu min tiam sia ma se hripuya lenga kan ba pung tul zok si tia in ngai to lungai mai lovin rin na lam i hoi zokang u ring hlel tu ni lovin ring tu ni zokang che lalpa keile ka chung te hi chuan i rong chau kan bolang ka fa hian kong dik lo zo ma se i hun ruat alo thlen dona wangle anun i her dang lam sak dona wain kalome lalpa fa min pek tur thu min tiama tun thlein kala pai theilo ni ma sela i hun ruat dik taka fa min pek dona wain kalome ti tu niang che pathian in a thlen tir dona ni ti hi i hriat thiam chuan ril ruhana te kyang dua thamong le hadam takin min nui tir theya pathian i choi moi tlat chuan i suang tu na pola om ngai lo hmuna a hroyang che kumsom ni vel ka ni lai khan ngai zong ka nei ngai lova in fiam mi ka nia in fiam na lam ringot ka ngai tu thina ka boi ve thei hle ni college ka zon nu apo zan tin softball ka khel thina kar top lama tournament kan nei bok thin kami pat pui ten en chawa hun man kha kaning to pathian hne na lalpa mei che thatak ton ve ka du tin ka dila kuma liam le nu pon kala tong chuang lova ni ma sela pathian chon katana thaber tur min ruat sak to ang ti ka ring tlata keima thua lo zona lo boy pha chiam kha ka tum lem lova pathian ka choi moya thil tha ti ka chun zom zela ka ke pe na thu anei ti hrengreng chuin ka kal thin ani kha chu ka sana battery ya thi hlau maya ka thiampa joni nen hian exar la kan tum lai taka ni nge tlereu zorna dor pakhat hi ka hmu chuta chon sana battery an zor ngei ringin ka luta chumi dora min lo chhon tu chu meichia ka hmu to zonga mel thaber ani aming chu victoria ni ka ngai tu na chuan lalpa ka tong trai chhana ka hmuta e ka tia meiche thatak tong tura ka tong trai angai to lo rin na mitin ka ena meiche mel thatak min pe ani kanin be chun zom ta zela christian nula thatak ani ti ka hrechuaka kan kho then om loka kanin khom na kau hran anga ain khom ve thina tha ka ti hlei zo ka ni ke chuan sana battery thar chau lei tumin ka dora ani chuan sana thar lak min lei tir ta zo ka ni khada tang khan tun thleng ka poisa min la lak sak char char ani enge ka soi chan pathian in katana a hun ruat ka tong ani pathian chuan ka thil ton tur te lo duang lok sa vek to
a huna takaron thlen tirani Houston a hian tlero dor tam taka oma Mase Victoria omna dor khera kal tur khan pathian in engthil nge thlen tir kha dor kha Victoria nu dor ania ka kalni ta khan anu zok pon dor alo ngak thut theya ka kal lai ta khan cho chhun ei chuakin mun danga lo om thei bok ni masela omna tur dik taka lo oma min lo nga ka ni ti chuan kai ngai zong chhota tun hun hi kan thleng ta ni pathian chuan I hun lo lakal zel tura hian hun ruat dik tak thil thlen hun tur dik tak ruat sa nei ani mi thatak tak te an lo langanga I be sei thin dam na te kai sa na le fa tam tak te po ape don che ni a mai choi moi tlat chuan a du sak na tam tak don tur inayang pathian chuan thlen tir theilo engma anei lo papakhat kalkan survey nen kanin bia akal thalo lai chu an pai maya amai ro chu kan sarna na kha alo dar mana doctor te chuan kumhni vel bak adam an rin to lo thu an thila hei hi doctor te report dan chu ani mase pathian chuan report dang anei tlat mai achang chuan medical science thiam na te hian top chin anei thin ti ngai na an the to lova en kol dan po an the to lovani tu report ngei rin zok don I har sadna nei kha ngai tha in omlo angin ngai ro ka ti na ni lova amai ro chu pathian in engtin nge a soi che ti hi midang te soi ain I ring zok turani mi te thu soi wang hian kan thil mak don tur kan chan pha thei khadam lo po khan doctor te kha za em amai ro chu a hun ala top mai don lova ti tur tam tak ala nei don ti ain hriani a doctor chuan kapu I ring phal lo ani kha pomla I dam pha zo kang atia ti chuan dam do in tanga in en kol turin an kal lea chuta chuan kanin mua tong trai sak turin min tia in ne na ka lo soi photo thin pathian chawin thu top asiam theya dam doi te ti theilo ati theya engkim a thlen tir theya ni ti rin tele kan mahuna a hun ruat dik taka om thu te ka hrila doctor chuan an han en fia a doctor masa te thu sai kha an pompuya amai ro chu kha pa khan en chin na rang te chu athara nei le adila doctor te chuan adang lam pha an ring lova ma se adu ang chu an ti sakta thova a shan pain en chin na rang te chu an ti thalea kar khat nuwa test result rang te chu alo chuaka a doctor chuan kum tam tak doctor kalo ni ve to a hetiang ang report hi kala mungai lo I taksa hian cancer na mu tura omlo atia ama an test na cancer an mua anua an test le na cancer an mule tolo I hun ruat a thlen huna pathianin keilal pa nge hian ka thlen tirang ati don ani awoi omlovin mithiam zok te pon theilo tur angin an soi mai thei ma se sari hne na azo ang khan lalpa tan thil har salu to ka omemmi ti hi in zot ve ang che pathian chuan enge ati don I hrelok theilo a hun ruat dik taka hun naran mai ani lova thil mak tak ani zok pathian ku chawin danglam na thlen tir theya mania kal theilo na mun min hruai thleng tu ani kong omlo na hmuna kong min siam sak tu ani I ma a om I paltlang tur kha lianin a chak zokin thil ati thei zok mai thei ma se kan pathian bei tham ani lo chu wangson thlamuang takin omro engkim siam tu thil ti theina hi ilama atang tlatani Galilee rama khan in nei na oma chuta chon Isu apo tel ve a in nei lom na an nei mek lai khan uai in an tla cham ta tlat mai anu mari khan an har sana to te aron thrila engthil emotak ati theyang em ti te azodani Isu khan ati theilo thu le a hun ala thlen lo thu alo thrila khami ma kha chuan thil mak ati lova dam lo po ati dam hek lo ma se anu khan a hun tiam a thleng don nai ti a hria khovel puma danglam na thlen tu ani don ani ti a hria a hun chu a hrelo mai zo kani anu hne na a hun ala thlen lo thu a soi khan anu khan a hre thiama rong bol tu te hne na khan in hne na a soi a piang chu ti zelang cheu atia om zia chu a hun ala thleng lova ma se a thleng nai to ni ka hun ala thleng love ati nu loka rong bol tu te hne na khan tuibela te tui ti khat turin atia
chuta an tui da zong zong chu wai na achang ta ni a hun ala thlen lo thua soi nu loka a hun tiam a thlenga ni hei hi a thil mak ti ma sak ber ani hemi nu tang hi chuan mun tina kala khovela ti dang lamani i din mun te i thira i thil paltlang tur te i ena i thil tum ti hlotling tura i bei rei to zia te i ngai tua i suwa ang khan ka hun ala thleng lova ka chawna ma chhon te hi ka ching fel theilo i ti mai thei ma se marin i suwa khan thil thar a thleng don ani ti a hriat tlat ang khan pathian chuan inuna thil ro pui taka ti sak don che ani ti ka hria ka hun ala thleng lo atanga ka hun ruat a thleng ta ti thei turin he thu hi ingai thame ga ni du sakna kai sana le damna thlen theina mun i thleng don ani inun hluya phuar tu omte i chungte nuna masona thlen tir theilo tu te zong zong hrui kha ti cha ina om don ani masona thil thar le thiam thil thar te pek ini don ani buaina kiang theilo anga lang te kha ain her dang lam don ani in chung koin rem lo na le in then na om te po ti chia tin na om don ani nang man i thlen tir angai don lova pathian kut chakin engkima thlen tir don ani i hun ruat a thleng don ani marin rong bol tu te hena iswa soya piang ti tur ati ang khan keini pon pathian soi anga piang kan ti tur ani thil thleng engma i mu lo pon atan rin om tlatang che dam nai chang don ani ti ring tlatla mal so mi ni thu puang chuak fola i ho sakum ani dona vain pathian ne na lom thu soi fo wang che tu na khan i hun ruat ala thleng lo ani mai thei ma se a thleng nai to viawani thil in thak dang lama om don tor na atangin ha dam na re thei na atangin hausak na ngol ve na atangin zalen na dam lo na atangin dam na kho har na atangin lim na athleng don ani pathianin athu atiam to ani chuan a thlen hun tur po arwat sa vekani second khat pon atlai don lo thian te u ril ru ha le mang ang taka nun man na tur om lo a hun ruat alo thleng don ani ti ring mai ro hei hi iti ni chuan pathianin itana hun arwat I thlenganga abraham le sari chunga thleng ang khan thleng theilo tur anga ngai po a thleng don ani damna kai san na le chan chuana te idong don ani ti ka puange Isua mingin amen